Hei hi Zamzo Real Estate Office khatla Amenia so laya son Managing Director Puval te thua he lam hi na thona mun de ber computer omna ne soft file te in chop group mai he lai hen staff te thun na pakhat om boka chon hei hi Puval te Managing Director room he lam hen chairman room oma kan endu zok takachu chairman tuk ver hi room tuk ver hi in rinit lai kan lo khar phui lo deuh hleka chuta tang chuanin khuai hi lo lut na samaya khu an thal phung mai chhuat khu helama hen kan en phei zelang eng tin nge khovotin a met hlum nge hei he lai te hi chuan khu tam mai khuai a eng khuai nge kan hre che lo ba tlemin kan zoom deuh nge khung khu eng khuai nge ni don ni hey tiang ho te hi tiang ho hi an ni chuan hei ni china kan soi tong deuh khan he lai tuk ver sir lama te hian hei thal phung mai an thi teu ma chu enge ni khovot an zo lo wa khovot in a met hlum nge ni don ni so lama po son tiang khan om na samai ne an thi na samai ne hei hi scientific takamin shilfia theitain omem kan tini chu khuai enge mazat a hlom in a hu hoin an lo thi teu mai hi kan hre thiam lo hle ni hai